November ni som pasari sang ni le som pathum ni zan maya khan Frederick Lerin dika lekha buzia may al thil ti thei chu release ania a lekha bu a phek masa hian ti hian a inziak ani he lekha bu hi uluk takin ichiar zo ani chuan iril ruput dan a in thlakanga chu chuan inun po a thlak danglam nge yang ti katia mama che ti in hele khabua hian bungkua oma phek zani somli pali ania tin zia ka hi ro tha chiar po anuam tak zet ani thuma roi hi kan chiar ange kalo chiar ba deuh ani poin set thiam na kan ngen nga lange durtlang kham panga chuan kamun bu puchung chuan kalon chho me ka zan thima thlaeng chau rengin ka kala konga tet em ba ka anal hle boka tum eng zat nge katol thu kang o kamut bu khama lum chu kan zong le bok thina nima sela hreom kati reng lova ka chung ri la hian phurna mak tak mai nein kaza zek zek hi ani ber mai trong trai tlang pan chuan kham panga mani chau chuan ka chho ta zela trong trai tlang khan thlen meu chuan zan rei ani to awangin a en kol tu te po chu kai tho lem lovin ge ta chuan kalon liam ta a thim emaya ka mazon tak nial po ka mu tha thei meu lo keima chau kani boka ka hlau deuh lek leka nima sela trong trai na pin dan ka in dap chop lai chuan chu zan chu kadam chunga ka hriat reng to tur le kanun her dang lam boy tu tur zan hlutak ani don ti reng ka shelova ka ngai tu na po a om phalo ani pathian kha ka ngai tak zeta tu na nga thu soi tura in buat sai emo rong bol na nung le zual nei tura in tuai thar turin khatlanga khan ka kal lova eng dang ma a om lo pathian kha ka thahlela ka ngai mani he thu ka zia lai po hian ka hnuk a ul thei hialin ka hria pathian kha ka ngai mai thina chu ka kal chan ber po ani top mai ka ria lu na tur pindan ka thlang fela po na ka phei khok phelin ka mut bu chu prayer seta chuan ka da lu ta mut bu po ka phel ma chuan ka thing thita ropa lalpa ka ngai to lutuk cha hei kalo kale tin mit tui ta zoin ka tong try ta chu thu ka soi zo rual che chuan ka om na pin dan chu tharau thiang lim uap na hian aron khat ngal top maya nai taka pathian chuan min ron chen chila ka ngai aya na sa khan min lo ngai to du le du thlahlel in tong kan ni ber mai pathian chen chil na chuan hei ruwa lovin min ron uap ta ani min kha thiam la mak eti mai thei nima sela ani miau si tleirol a tongin ka tong ani ma na lalpa ka khoi du che ka ti chuak tok maya pathian kha an nain ka hre mani tharaw ania ti sa khoi thei ani lovang ti po ka hria ma se mi hringin a soi thiam dan ber ani ma na ka thin lung chung ril tak atangin ka soi ani chutia pathian khoi tuma ka ban ka lek kang chu ka kut atang hian ka ren man ang maya tharui chak ma se na mia si lo hian min ron fan chuak ta ka hik chuak ta veka tharau thiang hlim chuan min luak khat ni berin ka hria chhuata katlu top mai ani makati maya ka ring hlel chu ni lo ma se fia le zual ka do wangin lalpa khongai takin vai khat sia ka lo khoi le che tin ka ban chu ka phar le ta aya tharui chak jok chuan minon kaltlang le ta chhuata chuan ka let top maya tharawin ka khat ni ta ber hian ka hria avan mak ngai ka tho chuak le a keima chuan tharau thiang hlim chen chil na chu ana sa to hle maya khami zana kha pin dana tharau thiang hlim minon uap na kha awa han turu takem atop nan nalpa voi khat sia ka khoi du le che ka tilea ban kan phar le chu ama zong aya tha hrui chak jok chuan miron man le ta chuta za chuan ka tak sa pum pui hian pathian tharau thiang hlim chuan min luak khat ta veka aro pui lut tuk amak lut tuk kaka tang chuan tong hret lo hi aron ri chuaka tong hriat lo te nas takin ka tong trai ta keima hian mei al aron tla hi ang kati ber maya chu mei al chu ka chel zo talova pona tlan chuakin na sa takin ka awa
ka lu lama khan thawm ka dim viawa ka thawm an hriat ka hlau viau kha ania nima sela thawm dim chu soilo ka au ta chiam chiam maya ring taka au chung chuan a thlang kot zola te chuan ka tlan kuala sakei bak na ya ruma tuin nge lau lovang amo sabung thum chang riat tin orol topin ka awa chumi zan chuan thlarau thianghlim baptisma thlarau thianghlim mei al chu ka changta zingkara phei chuan ka opo richuak tur om to lo hial ani chumi nu atang chuan kanun hi mei al thlarau thianghlim chuan thil ti theina nen min chen chil tatlata chumi zan atang chuan na sat takin mi thlarau nun veina hi ka nei tan ta boka kabula oma piang te hi pathian thu ka hril adim ber maya ka lekha zirpui thin ten chu an chiang berang mei al keng chunga mi te pathian thu hril kani to awangin ka thu soi chu a hma ain a sot ta dai maya ka tong kam khat te khan mi nun awakang phatlat zel mai ani mi engemaw zat nuna danglamna a thleng tan ta der mai remmoy anen pathian thu kan hril thin hote hi indinia college room a pathian thu a hu hovin i hril te ang crusade ang deuh bo sai ve top mai la kan tia kan thian te pathian lama thahnem ngai ve thote kan som khom ta boka na satakin thinlung le ti tak zetin anni lamin hlan zira kai chu thu soitur kan ya wangin tong trai tlanga bok chuan ka riak le ta thlut maya thu soi tura ka don te chu ka ziak chhuaka sharing ang chuan pathian thu chu lo soi fo to mai la speaker ang em chuan pathian thu chu kala soi ngai lo awangin ka hu phur em maya ka thu soi tur ho chu ka vong ta ni khata tum som nga chuang te ka soi chuak thin hialang ka hu phur em maya thlarau thiang hlim po kha arele ta riawin ka hre hiala nima sela ka in buat sai ta mop thova crusade ni alo thlen hian mitlem te chuan local vea in khom kan than ta remmoya te lam chuan nung takin zaian hruaya ka hun po ron in her chhuaka mipui hma ka ding chia chu ka hu phur lutuk wang po aniang kamithi avai veka engma ka hmu thei lovin ka hria thuma atan kain buat sai na po ka thei ngil vek bok ti ngai na kheta lo chu ka tong trai ta top maya chu ta che chuan thlarau thiang hlim mei al chuan min ron din puile ta phut maya ka huai sen ta phut maya ring takin ka awa kha in khom na ina khan thlarau thiang hlim lo khat turin ka soma chu in khom na in chu chople chelin thlarau thiang hlim uap na chuan aron khat ta vek maya tlar hmalam tlar ni china thu te phei chu an tlu vekin ka hria thu soi tur ka thiam wang nilo thu soi ka thiam wang ani reng lawa thlarau thiang hlim zok chuan na satakin isua aron choi moi ani thu chu toite ka soi ta trok chawa thu soi zoa kan tong trai le chu amak lutuk ka khoi apiang khan tluta phok maya ka khoi zinga mi taksa na nei te khan an dam thu mi tui tlain an ron soi ta maya kan rong bol na taksa damna ka mu masak ber tum ani midang po ka tong try sak ta sela pathian thil thi theina aron thleng na sata ema tu ma khan kan chel lo ani ber mai nu pakha thei ka tong try sak ma chuan ka pi pail thalo ti lam ka dong thlat mai kan ti che chu atra bringot maya a pasal pail thalo hi an lo buai puina se em thin hi lo ni in ka pasal ani chu ati ta chul maya ani le in pa tan tong try ang o ka ti ya kan tong try ta an pa soi le dan chuan khami tong try na kan nei lai vel chia kha na pail na thin chu lo dam ta top maya tun thlengin voi khat ma anale to ngai lo ani nu pakhat chu ron chuak la in ka tu pa hi kum thum mani to a alakal theilawa men tong try sak vero aron ti vele a rang tak mai hian ka chung ri la tanga tharau thiang limo chuan min ron tura thakhan mai nakal theyang isu mingin tin ka tong try saka chu thu chu ka soi chuak bok thakhat main chu no te chu kal thei tak taka kha thu ka cham chuak kha kanu phei chu hlau thong hle a kha mi te chung kwa kha kan hnai vai tak anni awanga anni awang ani bera ma se tharau thiang hlim chuan isu a choi moya chu no te chu
tuna hian no pangpa ngai tak nei to in adu to gin atlan thei to ani chu mai al chu kan hne na aron thlen atang chuan din pui tu chak tak le thil ti thei tak hi kan ei reng to thin tun thleng hian al anasa tel le ngala aro pui ka van ti tak em lalpa chu fakin omro se siak tu thu ma hian a dot le a tlem kan chia range ka soifia zo lo heng thu te hi lalpan ziak ngei tu ramin pe ka nia ka chung ril atang hian ziak tu ramin tur na hi a rei to hle a nima sela ka thei to pin ka lo bet ram thin tin bul atan ani engponi ta sela fredrika le khabuzia hi aman hi cheng zanga chau ania voini som pare ta tang hian dor sang a lei thei ani do na hati lai vela lo chiar sakchia ma hi adik ber lova tin phal na te po ka lak lo awang hian men tha thiam tura kan nga ya engponi se he le khabu hi le khabu that tak mai turulu tuk mai ani awangin lo le ve ngei turin du sakna kan hlan chawa ke po hian voina hian tang hian ka chi angal char don ni tin a chiar zo masa za te hne na engemaw anla ti don zui ani hele khabu mak tak mai a hi chiar la inun alo dang lam nge yang ti min tiam ani kha